Vawiinah inthar nuam tak mai han hawi vel reng reng pawh a, thlir lam a piang a mawi a tih hla rilru a lang lantir nghal chuai chuai tur khawp a mawi leh tha. A neitute nen pawh an inhmeh khawp mai a, neitu lu hmel nen pawh a inchawi viauin ka hria a, inthar nuam tak mai Pathian khawngaihna zarah Pawla ram hnuna te chhungkuain an nei a, lawmawm hle mai a, Pathian hnena lawmthu sawina te, Pathian kuta hlanna hun te kan han hmang dawn a ni a. Hei velah hian helai tual chhung leh hnaivai rawngbawlpui leh an then rual tha te zau takin sawm thei lo mah sela mi thenkhat an han insawm a ni. An rilruah chuan zau taka sawm pawn chakin ka ring a, amaherawhchu Thil hi harsat chin te hi awm ve thin bawk a, hetiang hian hun kan han hmang dawn a ni a. Hei Aizawl Theological College atangin kan Pastor hmasa ber bul min lo tan sak tawh tu Pastor FH Liansangzuala te chhungkua, an chhungkaw kim ni chiah lo mahsela an rawn kal bawk a, lawmawm hle mai a. Pu Sanga te chhungkua helaiah. Hei helai kawm chhung hian rawn tla thla thei se lei ka ti khawp mai a, kan hrilengin min ti buai zo a, mara chu kan chhuah dawn ṭep a helaia kan nin rawn tla thla thei hi a lawmawm hlein ka hria a, keini chhungkua chuan min rawn thlah turah kan lo ngai ve deuh hmak mai a, kan lo intih theipui ve viau a ni, hetianga hun kan han hmang ho thei te hi. A lawmawm hle a ni. Pawh ni sela Pathian thu ka chhiar anga ka tawngtai anga, chumi zawh chuan a neitute chhungkaw lam atanga sawi tur awm ang ang te an ngaithla anga, chumi zawh kan ding leh phawt anga engemaw han sawi chhunzawm tur te tlem azawng kan sawi ve anga, chumi hnu lamah chuan sawi duh apiang te tana lawmpuina thu Thui lutuk ni lo, an tawi te te sawi thiam kan nih kha, hei keimah ang deuh hlekin maw kan hun kan hawng leh turah te pawh ngai ta ila. Tichuan kan hun tawpa Rev. FH Liansangzuala malsawmna emaw tawngtai pangngai emaw aman remchang a tih zawk zawk hmangin kan hun min khahsak tura ngai ta ila, kan sawm lawk ni sela kan tha ang e. Pathian thui lo ngaithla u. Psalm 27 na a ngaithla ila. Lalpan in a sak lo chuan a satute tuan chuan an thawk rin thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtute chuan meng thlawn mai a ni. Zing taka in thawk a tlai takah in chawl a, thawhrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mutthilh tir thin a ni. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kun in tawngtai maw? Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu. I thatna leh i ngilneihna tawp ngai lo kan chungah lantir zelin hei kum bul kan tan chhoh mek laiin veng chhunga chhungkaw lawmna te intawmpui turin chhungkhat laina leh thenrual tha heti zat hi rawn pungkhawmin kan rawngbawlpui kan unaute Upa Lalramhlawte te chhungkuain i malsawmna dawnga in leh lo tha tak mai an din chu luah lutin i hnena lawmthu sawina tanna tur atana duhthusam niin kan hria a. I malsawmna dawng chhungkua hetiang ang mi kan venga min pek avang leh i malsawmna an dawn kal tlanga nangmah hming lama Lalna leh thuneihna thuk ber i channa huang chhunga he hun pawimawh tak hmang thei min siam avang hian lawmthu kan hrilh a che. Vawiina kan hun hmanah hian Lalpa mihring ang e, lo sawm ang u. A hmasain vawiina lo kal zawng zawng te kan chhungkaw aiawhin duhsakna chibai A lo buk chu a ni. Vawiinah hian sawi tur ka ngah khawp mai a, amaherawh chu sawi teuhna hun a ni em aw ka ti a, in sawi teuh lo mai nga mahse eng eng emaw kan chhungkaw tawh bul te pawh min hriat chhuah tir a, chungte pawh chu sawi tha mai awm mang e ka tia, min lamah kal lo se langin. Tin, han sawi hmasak ka duh chu hei kan pastor nen hian kan buai dun hle mai a, ani in pek buai a, kei in ka sa buai bawk a, chhuah dawna han inkawm melh melh hun tha tak kha kan inkawm ta miah lo mai a. An hrethiam thovin ka ring a, kan upa te hi kan chhuah dawn a, mi pawn pan duh lo a, mi pawn kawm duh lo an ti mai tih te ka hlau a. Mahse, ei, kan nupa hian kan pastor te awm lai ngei a, ama kaihhruaina hnuaia han hawn kha kan duh bawk si a, kan chhuah hun kan hre tawh bawk si, khang karah khan chhun zan zawm tak meuh meuhin kan thawk a. Zingah pawn kan mu hman mang lo a, kei phei chu kan nu hi chu mu lui a, a mu ni mai a, zing atang ka ni tawh thin a, zan thlengin chutiang reng reng chuan hun kan hmang a, kan pastor te chhung pawhin min hrethiam a, anni pawh kan hrethiam tho a, chutih vel chu kan nia, anni pawh an len kan beisei chuang lo, keini pawh an len kan len an beisei vak ka rin chuang lo a, chutiang vel chuan hun kan hmang chuan mahse hei vawiinah kan tum ang ngeiin. Hei kan bialtu pastor ngeiin min hmanpui hi kan lawm hle mai tih kha kan sawi hmasa duh a, tin hei kan pastor hmasa ber te chhungkua hi Pu Liansangzuala, Rev Liansangzuala te chhung hi varin a sawm pawh sawm loin han vau nghal ringawt mai a, sawm hma hoin han vau tan a, hei vawiinah hmel kan hmu thei kan lawm hle mai, an tlangval erawh chu class an tan leh tawh a hman lo a, tin nimin lamah vaccine a la bawk nen chung velah chuan a lo lang thei lo an fate pahnih leh an ni nupa an lo lang thei hi a silent chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a, hei kan chhungkaw chanchin kan sawi lawk ang e, zep thu cheng lova kan unau hi. Paruk kan piang a, kan upa ber hi Lalrokimi ni a, Sanghnih pahnih khan min boral san tawh a. Chuan ka chhang chiah sawmsarih pakhat a piang hi Estheri kan tia, chu chu sawmsarih pali khan a boral tawh bawk a. Tilo a dang zawng chu kan la dam ve a, mipa pathum leh hmeichhe pakhat helai hmunah hian kan awm a. Kan fanu neih chhun hi Gosen vengah sawn pasal neiin awm ve bawk a, a dang zawng chu hetah kan awm vek a ni a. I ka nu hian sawmsarih pasarih February thla khan min boral san a, ka la chhang che hle mai a, hei tuna ka chhang chhang leh phei chu hnute hne lai a ni a, i ka pa hovin khan ka pa hi kum sawmli mi chiah a ni a, la tlangval khawp mai a, hriselna te tha a, tuna keini ai hian kum sawm chuang zetin a naupang tihna a ni a. Rawngbawlpuite min hmangaihtute hian ka pa hi nupui nei turin an tin tih a, mahse ka fate ka tul a ngai a ti thin a. Min tul a. Rethei em em in kan khawsa a. Nu ber awm ta lo chu kan buai thin hle mai a. Ka pa hi lam mi sakhaw mi tak a ni a. A khuar hnemah ni hmiang ka ti mai tun hnuai ka ngaihtuah a. Tikhan lo awm ula, ka inrawng ka bawl ange a ti a. Tunlai tawng takin speaker ti mai ang, speaker te hi zuia team ang reng hian an kal thin a, khawtinah pawn chuan a Pathian thuril hian a vak a vak thin a. Ka u ho hian ka u Rokimi hoin keini ka u Sanga leh ka u Hminga leh kei Ni kan te ber tuna pek hi chu ka pa u nupui hian a enkawl a, keini pali kha kan awm thin a, nu leh pa tel lo a ni ber mai, ka pa hi chu a khawhar a ni bawk ang chu tikhan Pathian thil hian a vak thin a, rethei em em in kan khawsa a, retheihna pawh hi tawp kan si tih lah a uar thei ang tawpin kan sawi ni ta sela. Chutiang chuan kan hmasa chho a, tichuan Sangha Zakua a tawi zawngin sawi mai ang, kan sawi rei lutuk palh ange. Sangha Zakua 21, 26 October mah a ni awm e. Mizoram leh India sorkar inrem hnu khan hei kan khaw lamah khuan Mizoram buaia rawn ral tlan ti mai teh ang hi an awm nual mai a, chung chu thian tha ka pa hian a lo siam zel a, chungte vang pawh chu nia hei tunah chuan ram te buai tawh lova kan ram kan pan a hun ta e tiin Sangha khaw 26 October ah Kemzai kan rel a, khing New Diak kawnah Bazar a kan ti mai a, Mizoram buai laia rawn ral tan kan veng a kan khua awm reng thin. Chu chuan e lo pen tawh rawng tunah zawng a ti a, riat ruk October ah Kemzai relin in in luah tur te an rawn zawng a, riat sarih January ni thumah hei kan rawn chhung pen ta a, tichuan Ka pa hovin kan kawsa naw naw a, ka pa hian kawsarih April ni 60 khan mi moral san leh ta a, kum 60 mi chiah chiah niin boral ve a helaiah hian helai hmunah hian tichuan nupui te kan han nei a, kan unau thumin kan nei vek tawh a, ka mit hmuh lai ngeiin indang vek rawh u a tia, indang tur tur kha tia kan indang hlawm sang sang a. Ih chuan nia keini pawh sorkar hnathawh te kan han tum a kum 14 lai mai kan ka vak vai a kei pawh hi tam zawk chuan kan hre mai awm e mahse Pathian remruat hi a then loh hi chuan thil hi lo rem lo zel a sahnih 14 atang khan e rem rem thawh hi tha nih hi tiin rem rem ka thawk ta cement lam te thing lam hi ka khawih hmasak a ni mahse cement lamah ka inlet ta daih a rem rem kan thawk ta a sorkar hna khat thawh kan tum luat a kan ram tha te pawh kan chan phah a ti khan chan thil uiawm tak tak te pawh kan chan phah niin ka hria a mahse Pathianin rem a ruat a tihian tin tin emaw. Indap chawpin Pathian rawngbawlna nen ei rawn ei tur tak ngai bawk nen nasa takin kan buai thin a. He Pathian rem a ruat hi chuan kan nu nen kan sawi thin a, engtik nge inte hi kan sak ve ang aw kan tia. Kan nu hnenah hian e tawngtai mai rawh ka tia. Ka tawngtai tam tawh lutuk a tia ni mang ang deuh tawh nen chu. Ka tawngtai tam tawh lutuk Pathian hian min chhang dawn lo te pawh ni nge tia e ni lo ve a. Pathian rem a ruah hunah chuan in leh lo te pawh kan din mai ang ka ti thin a. Nge ti hian thei thei kan thawh avang te tin kan fanu upa ber hi a kan a sawi lo a kan sawi leh lawk ang e. Kan fanu upa ber hi tunah hian Diphu-ah pasal neiin a awm mek a, a chhang chiah hi Rebecca Vanlaldiki ani pawh hi tunah hian US-ah inhlawhin California state-ah khuan a awm a, an pawt hming tak hi ka theihnghilh leh thin a, lawng a thawk a ni a. Chuan a chhang chiah hi hei 20 a zo lo va, a zawh hram ka tum a tia open ah te an zir leh lawp lawp a ti hian kan nula KTP nula ni mai a YMA ah office finance secretary an lo thlang ve bawk a, ani chu kan chhungkaw tirhkah a ni a, tin kan naupang ber Sanghnih kum apiang an tlangval hi tunah hian. MBA first semester a zir mek bawk a, MZU ah khian chutiang vel chu kan ni a. Nia hei harsatna chi hrang hrang paltlang tawh kan ni a, hetiang in kan in kan han nei te hi a awih pawh ka awih lo lek lek mai thin a, a tak chu ni bawk sia ka tia hriatthiam har ka ti a. Hei Pathian rem a ruat a, kan nula hi rawn tang hle bawk a, theitawpin Pathian hriselna min pe a keipawh in te hi mi dang ruai lovin keimah ka khawih a, tun thleng hian ceiling te leh pindan tih loh hi chu keimah khawih deuh vek a nia, chungte pawh chu Pathian malsawmna zel a ni a, a lo awm Pathian hian rem a ruat a ti hian a lo thleng a ni ber mai a. Mumang te pawh ang lek lek a, mahse mumang chu ni si lo va. Pathian remruat a thlen hi chuan thil a thleng mai ni tih hi min ti hre chiang hle mai. Chuvangin kan lawm a, chung a nih avang chuan ngawi reng a, han luah mai kha. Heti han tih chu zah te pawh kan zak deuh rawh a, min. Hei ai in ropui tha pui pui an sa a, an luah mai a. Keini ve teng hi kan sa a, chuti han tih chiam chi chu man le kan tia kan sawi thin a kan nupa hian. Mahse Pathian hnena lawm thusawi lo thei kan nih hian kan hre lo a. Vawiinah hian Pathian hnena lawm thusawi nan tia hetia tih hi kan ni a, hei min hriatpui vek ang a. Tin, sawmawm tak tak te pawh kan sawm lo mai thei. Tin, han sawi leh lawk ka duh chu vawiinah hian ka rilru awm reng chu tunah hmingin Kolasib Presbyterian Secretary in ka awm a, puipa te an lang lian khawp mai a, Presbytery puipa te an sawm chu ka chak hle mai mahse vawiin zawng hliamin kan chhang chhe deuh dawn a sawm rih lovila nakinah chaw-i te pawn veng hrang hranga rawngbawlpui te pawh kan la sawm ang chu tih rilrukin vawiin chu kan sawm lo va. Chin khan kan moderator pawh hetah Pastor quarters ah lo leng a, nakinah kan lei ho dawn ni aw ka ti ringawt a, a nuam chu ka ti lo khawp mai a. Chutiang vel chu nia vawiinah kan veng chhungah pawh hei a sawmawm tak tak te pawh kan sawm lo ang tih kha ka ring a, han tih hluai kha kan hreh deuh bawk sia, kan zauh deuh ro a ni a nihna takah chuan kan mi min zahpui ang tih te ka hlau deuh a, mahse ti lo thei nia ka rin ngai bawk si lo va, chungah chuan sawmawm tak kan sawm loh te pawh an awm ang a, kan min ngaidam ula, tin vawiinah hian. Kan chungkhat laina min duhsaktu lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni a. A ei an ei leh in lam hi chu a tui lo mai thei, a tha lo mai thei. Mahse lawmna chahlui a ni miau mai a, hlim takin min kil sak ula, in ei duh zawng pawh kan hlui thei lo mai thei che u. Hang zawng zawngah khan duhsak taka lawmna ruai a ni tih kha Lawmna ruai ni tih kha min hriatpui a, min kilsak tur chauhin kan beisei a, kan duhthusam ang a thleng lo ni pawhin in hriatthiamna kan ngen a ni. Tin, a sak in sak tana hi 2018 April thla khan KTP ho nen bankhur hi kan lai tan a, kan han chawl leh rih vang vang thin a. 2018 April a sak tan kha a ni a, hei vawiin thleng hian pu hnuai lamah khuan hnathawk kan la awm a, tui chhe paihna te eng emaw paihna kha la siam zawh loh a nia kan la thawk mek a, tun hi kan thleng a ni a, duangin kal chak thei lo va, mahse tiang hun kan thleng thei hi hei kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha sawi tur tam tak zingah hei kan sawi ni mai teh se ka lawm e. Nge hei a lawmawm hle mai a vawiinah thian tha te hei kan inthar a min lawmpui turin kan han sawm a min ngaihhlut sak hle a ni tih te min lawmpui hle a ni tih te ka hria a thian tha ten thil te an rawn khai a mi rawn lawmpui a. Ih an hun hlu tak te mi rawn pe hi kan lawm hle mai a chuan hei Durtlang lamah ih kan pastor hlui te ih hemi program kan han siam dawn lai hianin umm kan sawm ve mai a ih Pu Sanga hianin ah A zai dam deuh te pawn mi rawn sawm lo mawle, eng eng hmain mi rawn vo a a ti a. Khatia ka sawm loh che chuan in lo kal lovang ka ti a, khat ti khan kan an sawm rum em em khawp a, kan inthar lawm in sawm velah hianin ih khati kha kan nia, kan in ngaina em em a, ih phai lam an awm lai te pawhin tikhanin ih kan in be reng thin a, helaiah in rawn awm hnai tawh bawk a, in lo lang tur a ni ka ti a. He chutei in vo lawk nghal te chuanin lo kal lo pawh chu a la awm ve a te in lo kal tur a ni ka ti a tihianin hun hmun hla tak atangin mi rawn lawmpui a an chungah kan lawm em em a an hmel te pawh kan hmu chak tawh a kan ti a tihian an fa te nen hlim takin mi rawn hmanpui an chungah kan lawm em em bawk a ni tih kha min lo hriat sak sel a chuan hei veng chhung u leh nau zawng zawng te. Vawiina he inthar lawmna mi rawn hmanpuitu zawng zawng te hnenah khan lawmthu kan sawi ni sela, a hminga a lawmna ruai kan buatsaih te hlim taka min kil sak tur pawhin kan han sawm che u ni rawh se, ka lawm e. Kan ding leh lawk anga tawngkam hnih khat lekin emaw kan sawi ve lawk anga chumi zawh lamah chuan. Thusawi duh nei te tan hun lawmpuina thu emaw tawngkam hnih khat han sawi duh te tan hun an la hawng zui tur a ngai la aw tha ang e. Hei vawiinah kan hriat theuh angin in nuam leh tha tak mai kan rawngbawlpui kan unau Pu Lalramhlun te chhungkua in An han nei hi a lo awm hle mai a, dam chhung rei lo te in tha neih a tluka thil hlu dang hi a awm chuang awm lo ve aw tih hi ka rilru awm thin a ni a. Pu Siaman Pastor ho min tiang deuh keini chu a a engahmah la nei lo kha kan nia. Upa Ramhluna te chu tiang hian an khuh fawh khal khal tawh mai dawn a, Pivari bai rim te pawh i cham rei tawh viau mai thei a ni. A bai siamna tur in teng sa hrang leh a nih loh phei chuanin an cham rei viau tawh mai thei a. Hetiang tak maia Pathian malsawmna dawnga in tha an han nei thei hi nia pa berin a sawi ang khan Awi har ka ti rum rum a tih te pawh kha pa rilru dik tak niin ka hria a, patling ina kan thil neih kan ta ni ngei mah sela kan ta nia kan hriatna rilru hi a chang hian chuan tlan chhe ve fo thin a ni a, amaherawh chuan ta ngei a ni, midang ta ni lo tih kha lo pawm phawt mai sela a tha ang e. Vawiinah hian lo kalkhawm zawng zawng aiawh pawhin Lawmpuina thu kan sawi ni sela kan lawmpui tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hei pa Berana sawi ang khan an insak naah hian chhungkua hi an tang rual a, an fanu khawvel hmun dang a awm lei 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 pang lehlam kan tih a nih kha America ram chu lei pang lehlam a awm atang a inhlawh fa tau tau thahnem ngai em em te tangkai em em a tin pa ber hi eng eng emaw thiam kual teuh mai chi hi a ni a tiang chuan a kut hnu hi tam em em mai a ka sak ti ta sela An sum avang an sak a nih piah lamah ama thiamna hmanga a tha ngei hmanga sak a nih avangin ka sak ti thei dik tak dinhmun a ding niin ka hria a. Tangtlang em em mai a, an hetiang ang in than han nei pawh hi an phu hliah hliah niin ka hria. Amaherawh chuan neihna hnar erawh Lalpa a ni tih lai kha kan theihnghilh lo tlang tur a ngai ta ila. Nichinah khanin an. Te ber mama kha sawi lang vak lo tlat khan ka hria emi? Sawi lang tho maw? E a, a sawi lang nasa lo ni maithei ni. An fate ber hei lehkha thiam tlangval fel tak mai an nei nakinah chuan chhungkaw tan pawh la a chenfak awm inngahna tlak tak tur mi a ni nghe nghe bawk a. Chungte leh zel te pawh chu an lawmna Ni ah hian han tar lan te pawh thain ka hria, an unau dang te an fel em em vek a, mipa awm chhun a nihna ah kan han sawi lang lak leh hram a nih chu. Hei Pathian thu kan chhiar ah khan Lalpa in sak an in nuam leh tha takah hian cheng ho zel turin a vawiinah hian kalkhawm ai an duhsakna kan hlan ni sela, hei an hun kal zel turah pawh Pathian malsawmna dawngtu nih piah lama he inchhunga atanga midang pawhin a malsawmna tam tak thlarau lamah te, taksa lamah te an dawn zel theihna turin he hmun hi Pathian malsawmna ina chenchilh tlat Lalpa malsawm ram rimnam a nih zel hi vawiinah hian kan duhsak hle a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan tawngtaina ka hmang leh ang a, chumi zawhah chuan kalkhawm te atang hian tawngkam hnih khat kan sawi duh te kan awm a nih chuan hun kan hawng zui nghal dawn nia. Pathian hma pawn lo tawngtai leh mu. Lalpa min hmangaihtu he vawiinah hian kan rawngbawlpui i khawngaihna kutah kan ko tir che a. Chhiat palh theihna kawng hrang hrang lakah te ven him sak la, misual lakah te, rukru lakah te, kang mai lakah te, lir nghing lakah te, thlipui ruahpui tichhe theitu leh lei min palh thei te leh thil chi hrang hrang lakah nangin ven him sak la. Hlim taka he hmunah hian cheng a, midang pawhin malsawmna te helai hmun atanga dawng a, anni pawhin nangma Malsawmna in leh lo an dawnna hmun atanga Midangte tana malsawmna tam tak an nih chhuah zel theihna turin he in hi nangina i luah tlat a, mal i sawm turin i khawngaihna kan rawn ngen e. Nangma chenna chhungkua, nangma chenna in lo ni zel sela, chutiang a nih theihna tur chuan i khawngaihna kutah he in duhawm tak hi kan rawn kawl tir a che. Nangin luah la, cheng tlat la, i ropuina. He in an chen chhung zawng a tarlan a nih zel theihna turin i khawngaihna kan rawn ngen e. Kan hun hman zel tur te kutah kan hlan a, kan lalpa i chhungin kan dil e. Amen. Le, tikhan thusawi duh tan hun han hawng zui nghal ta ila, a chang e, Pu Sanga pawh kha a chu chak pawl turah te han ngai bawk ta ila, Pu Siama kha rawn ding uk a, mic an pe phawt ang aw. Hei a lo awm khawp mai a, sawi tam lo ila rei sawi na chi pawh ni lo va hei a lo awm khawp mai a mahse tunhma hnu lampang chanchin tlem kalkhawm a tih hian han hre tlang ila tih kha ka duh a ih middle school ah khian kum sawm lai a thawk a ih tikhan tlem khat pawh dawng lovin. Sorkar khan an rawn ban tawp a, dinhmun hi khawngaih tlak em em a ni ram hluna hi. History hlui hi chuan kan tet lai atanga kan tet lai ten mahni tet lai atanga hmun khat a khawsa ka nia chanchin hretu ber tur hi ka nia. Helai Mizoram hi keimahni aiin kum khatin an rawn kal hmasa a, anmahni velin ih thian helai ringte kawnah hian kan rawn awm ta ta a. Chuan an pa kha hawi sen a tih loh lamah chuan thi ngam khat ang mihring khan a, chuan Pathiana inpin atang hian secretary hna te hi ih a han ti ta a, ri lo te upa a ti khan kohhran kut ke ber leh kohhran ih lu ber niin ih ti hian ih an awm ta e. Thu hi a awi em em a a ni hi a naupang te a tleirawl te atang pawh an thu awi hrim hrim a nia ih ka ri hmun khata kan awm a nia mahse hei a chet atang pawh mi nen pawh an inhau hi ka la ring lo hrim hrim a ka hriat loh hlan hian an inhau a nih chuan thu hran lo ni ta sela chuan hei thenawmin kan awm a. Vawi khat mai kan kar thu hi chhiat lai ka la hre hlauh hrim hrim a, chhungkhat ang chiah in khawsa in kan awm a, helai pawh hian kum 30 vel kan han awm tawh a nia. Chu chuan mah history anga kan sawi duh a ni a, chuan hei kohhran lampang hian a rawn bet tawp a, upa nihna te han changin helai hian secretary kum hlun a han ni chho ta a, ih chu chu anmahni. Historian-a chuan hei vawi ngei pawh hi thu awi em em mai. Kohhran hmeichhia hian chairman hi kum zat nge term engzat nge ni tawh pawh ka hre lo khatiang khan Pathianin kohhran kut leh ke ber turin a rawn hmang ta a, hei a lawmawm hle mai a ni. Vawiin hi sawi tur tak tak a awm mahse sawi reihna hun hi a ni lo va, hetiang thil a han han neih theih te hi a ropui hle in ka hria a. Awm lo ata awm tir theitu kan Pathian a ni tih hi hai rual e lo anmahni chung atang hian kut tling lo hi rawt bung chhe te pawh hi awm lo a nia. Aizawl khawpui te hian en ula building ropui pui te hi kut tling lo vek niin ka hria a, kei pawh ka insak saw ka ti thin a, rawt bung khat pawh hi kut tling lo a awm lo a, a hlu bik a ni ka tia. Ramhluna nen kan in hi chu a hlu bik a ni ka ti a. Min engah mah ngai lo mahsela ih hei Aizawl building ropui tak tak sa ho khi chu kut tling lo va zum lak lut tam tak te hi chu kan thawk chhuak liau liau a ni an ni pawh hi ih hetiang hian engtin nge hei hian thlen theih tih hi mak hi ka ti lutuk a Pathian in rem anin a hria a ni chuvangin vawiinah hian ka lawmpui tak zet a kei pawh hei naupang te mahni sela mi zah te hi a thiam a Kohhran ram heh bei a an nupa hian. Umm ti hian Pathianin a mite hi a chawimawi thin a ni. Pathian hmangaihna an dawng tak zet a ni. Pathian hausakna an dawng tak zet a ni tih hi rawn kal khawm te hian han hria e tih kha kan phuang a ni e. Tin kei pawh hi ka lawm pui em avangin hei hi tunge min rawn dawn sak tur le hei cheng sang khat hi ka lawm entir nan ka rawn pe a ni e. Ka lawm e. Kan lo ding zawm ve nghal mai nge. Hmasa lamah rawn kalna hla bawk a han chuh chak deuh ila. Siama khan min chuh khalh tawh sia, han din khalh rual a ni lo a ni kha chu. Vawiinah hian nia Pu Ramhluna ten hetiang in nuam leh tha tak mai an lo din thei hi a lawmawm ka ti hle mai a. Rengtekawn kan rawn awm tirin ka rawn awmin an ni chhungkua hi a kawng engkimah Kohhran thilah pawh ni se, tin chhungkaw mamawh thil dang ah pawh ni se la, an ni hi kawng tin reng a kan belh bul te kha an ni a, an nin theih ta tawp chhuihin min lo tawiawmin min lo tanpui thin a, eng chuanin Kan awm rei loh ngaihtuahin an ni chhungkua nen hian kan lo inzawm thuk hman hle mai a lo ni a. China sawi ang khan a chang hi chuan Pivar hianin phone atang hianin mi hi rawn vau ti tia Lonavla ah Pune bulah Nute-i hnathawk a rawn chhuk dawn te khan Pune kan awm thlak hlim deuh kha nia mi a rawn phone a, Nute-i rawn chhuk dawn airport ah lo va hmuak rawh a ti a, motor ka nei si lo. Tin, airport kha a kal pawh ka la kal lo nei ka tih lai khan Pune kan chhukin train in kan kal se airport lamah kan kal si lo a, airport pawh awmna pawh ka la hre hlei nem, a kal dan pawh ka la thiam hlei nem ka ti. A nih loh tal pawhin a rawn kal dan tur lo, in in a rawn thlen phei theih dan tur lo ngaihtuah pui rawh a rawn piah a. Nutei kha a fel a, Delhi lamah te lo awm hrep tawh a nih vang khan Vairam hmun hrang hrangah Hyderabad ah te Delhi te lo awm hrep tawh a nih vang khanin Vairam chet tlat kha a thiam riau a. Tikhan zanah a rawn thleng a, kan inah zan khat a rawn riak a. Tichuan a tukah Lonavla ah train in a kal leh dawn a. Train station ah lo va thlah ngei ngei ang che a ti leh a, auto in train station ah kan phei a, train station ah chuan ka va thlah hram a, thlah thlah lo ngam kha a ni lo, helai atang khanin order a khauh lutuk a, tiang kha a ni a, tun in an sak chhoh velah pawh hianin an sak chanchin te hi mi rawn hrilh zauh zauh thin a, a tir atangin. Kan luah hun a hawn hunah chuan in rawn kal ngei ngei tur a ni tih kha a ni sa nghal mai a, kal loh ngam chi kha a ni lo reng reng a, tukinah Dariat vel khanin ATC kawng ah khian ATC campus a tui rawn dah thin tu truck lian hi kawng hnawh vekin a chhia a, a ding run mai si a, hei motor a kal tlang thei lo, ti helna awm der si lo a. Kan rawn kal thei lo mai ang a, kan ti kan mang ang hman khawp mai a, scooty ka tlan phei a, eng nge min siam tawh chin ka va ti ka va en a, driver te kiangah eng nge min thlen chin, hei chhuah kan mamawh si kan va ti a, an in e hei kan siam zo tep e, kan han tum leng a, kan tlan chhuak chho thei tawh mai ang chu maw an ti a, darkua vel khan an siam tha ta hlauh a, tichuan kan rawn kal thla. Ve a ni a. I nia, sawi ang khanin Pu Ramhluna ten hetiang in an han nei hi a lawm ber te zing ami kan niin ka ring a. Chhan chu bial thar kan han nih khan an ni in hi a te si. A mi zawng zawng luhkhawmna khan nia i A lo kawng lai bawk a, biakin a lo hnai bawk a, pastor quarter lo hnai bawk a. Pu Siama te in hi kawng atanga zu chhuk ngai a nih avang chuan a kawng an an la luah si lo a. A rawn thleng phat hian helai kawt zawl hi chhuk nan an hmang si a. An ni in hi lu hmasa nat ber an hmang a, a chep thei si. Nangni hi chu in tha deuh nei turin ni mawle kan han ti leh ringawt thin a tih ngaihna awm si lo ang chin a sawi ang khan sorkar hna te thawn tum ngial a tih hleih theih loh a van buai a tang leh thin bawk si a. Mahse hei an fate a bikin nutei te pawhin ti hian a hnathawhna lamah thahnem a ngai a, Pune a lo kal la zan khat a rawn riah pawh khan a an titi leh an thil sawi vel danah chhungkua tan thahnem a ngai hle mai tih kha a hmuh theih a. A khatih lai pawh khan sap ram kal tum a tirah chuan Dubai lam kal ka tum ih South Africa lam chu kalna tur ka hmu daih tawh mahse ka kal duh lo Dubai emaw US emaw ka tum a tia a tum kha sang khawp mai a khatianga Chhungkaw tan awmze nei tak tak a hnathawh kha a tum niin a lang a. Ih, mi tam tak chu khatiang khan hnathawkin Vairamah te an kal a, mahsela an nun an hlo a. Sum thawk chhuak pawh ni sela, an sum thawh chhuah khan mahniin an tlan zo leh nghal vek a. Chutiang chu vairam kan awm chhungin kan hmu hnem lutuk a, kohhran kan din te pawhin chutiang mi chu kan buaipui nasa a. Mahse Nutei chu a hawi her leh a zia rang reng rengah khan a nu leh pa te tawngtaina in a veng hle. Chu chuan Kristian chhungkua tha tak an lo nihna a kha a nunah a lang a, tichuan a hnathawhna pawh ti hian chhungkua tana tangkai turin hna thawk thei a. Khami kan hmuh khan lawmawm ka ti hle a, chuvang chuan Lonak lak kal tur pune zan khat a rawn riak riak lek pawh kha lawmawm ka ti em em a, a khat atanga a nungchang leh a zia kan hmuh khan lawmawm ka ti hle a, e ni e thahnem ngai takin thawk la. I nu lei pa khi thei pa tawp chhuah a, i chawm a, a rawngbawlna a thahnem an ngai si a, rilru hah taka rawng an bawl ai chuan rilru hahdam taka rawng an bawl theihna turin nangni hian thei tawp chhuah ru te ka lo ti ve a, chutiang chuan kan lo fuih ve a, tiang chuanin tun dinhmun hi tihian a han thleng a, an in leh lo pawh tihian hetiang hi a lo ni ta hi a lawmawm ka ti hle a. An insa hian hah thin hle mai tih hi phone ah te pawh hian min hrilh nasa a, Tivari hian, E, lo thawk hah lutuk suh u, in that deuh in sang a, a sakna ah nangmahni lo inchai chau siang a, e, a luah hahdam a luah thei pawn in awm lo palh ange, lo inkhek deuh rawh u, thawh chin tawk lo hre rawh u te kan inti a, tiang chuan ral atang hianin A phone a kan inbiak fuh tawh hi chuan darkar chanve, darkar khat dawn dawn hi an ni nupa nen hi chuan kan tih te phone hi tih tih nan kan hmang a ni ber mai inhmuh awm si lo a, ral atang khatiang kha a ni a, an ni chhungkua hi kan ngai em em a, mi an ni pawn mi an duhsak a, tiang kha helai kan awm chhung rei lo te ah kan lo in. E, an an ni rilru thatna te, an felna te, mi an ngaihsakna te avangin keini tan hi chuan thlah phal rual khan ni lova. Kan hei kan fanu kan milai hi helaiah khan nau naute kum hnih kum khat leh chanve kum hnih tih vel bawr khan helai kan awm lai khan ani pawh hianin a a sikul kha chu Pivari in kha ni mai a, a u sikul kal rualin sikul kal turin a chhuak ve tiffin a pai ve a, a Pivari bulah tiffin a zuih a rawn haw leh thin kha a nia, khatiang vel kha kan khawsak phung kha helaiah khan a ni a, eh tun ang in te chu lo ni tawh phei salang chuan nuam an kan van ti dawn teh lul te ka tia a hun lai kha a. Kan bialtu pastor thar tur nen hian post inthleng mai tur emaw ni le te kan ti deuh rum rum a ni tunah hi chuan ih a lawmawm hle mai ih he inah hian hlim leh thlamuang takin anmahni pawn khawsa ang a, tin kohhran ho tan te bial chhung tan te ah presbytery tan thleng pawhin ih inpui tih tih ngam tur a lo ni chho zel dawnin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Chutianga Kohhran tana an inpekna te an neih ang ang engmah ui nei lova rawngbawltute tan te, Kohhran tan te an lo inhman thinna leh an ngaihtuahna an lo sen thin a kha ti hian a lehlam zawngin Pathianin malsawmna in a vur let ta ni tih hi kei ka ngaihtuah dan a ni a. Chuvang chuan Pathian tana kan lo thawhrimna te, Pathian mite tana kan lo inphalna te, kan lo insenso vena te hi A thlawnin an luang ral lo a ni tih hi he in atang hian a langin ka hria. Chutiang an lo luan chhuah tawh thinna leh an lo inphal tawhna, an lo inhuam tawhna, an lo inpek tawh thinna kha he in ropui tak, duhawm tak, lawmawm tak hian a rawn luang let niin kei chuan ka hmu. Chuvang chuan he in hi anmahni ngei pawhina an malsawmna dawn ang ang, an nei ang ang, a chhia maw, tha maw, an nei ang ang, an ni ang ang a, an lo luan chhuah tawh thinna kha hetiang hian Pathianin a rawn luan let tir a ni tih hi kei ka ngaihdan a ni a, chuvang chuan midang tan pawh entawn tlak tak niin ka hria. Vawiin an lawmawm hle mai a, Kawng hrang hrang ngaihtuah chuan a rawn kal hi duh mai ila kan motor dinhmun te, kalkawng dinhmun te, tun dinhmun mek a kan chhungkaw dinhmun te kan ngaihtuah chuan rawn kal hi kan a huphurh awm ang aw kan tia mahse loh theih lovah kan ngai si a ti hian kan rawn tla thla ve ruai a ti hian chaw te kan eng a chei kham a haw let leh mai tur kan ni a chutiang tur chuan kan rawn inruahman a ni. Pawh ni sela, e, chu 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 lam chu ni ta sela, hei Kan pastor chhuak tur te Pu Saia te hi Darlung bial a kan awm laiin kan bial chhung Sabual Kohhran mi an ni a. An ni a ni nen hian kan inzui nasa khawp mai bawk a Darlung kan awm lai khan college an chawlh BD zirlai a ni a, an chawlh hi chuan A rawn haw thlak hi chuanin a hma thei ang berah quarter-ah a rawn leng a, tiang chuan mi hi rawn tlawh vat thin a. E, an in pawh hi Sabualah chuan kan tlang nel em em na leh kan tal tam em em na a ni a. Pastor thlen in te pawn ni thin a, kan an inah hian ka thleng thin bawk a. Tin, thlen in an nih tawh loh pawhin a kawt chhuah hnai vai ber awm an nih avangin kan luh chhuah tamna ber an ni a. Tiang chuan an ni chhungkua nen pawhin kan in Kawn ngei em em a chhungkaw thian tha chhungkaw inhnai vai tak angin kan khawsa thin a, tiang chuanin an ni naktuk mai a pem tur an lo ni bawk nen a an ni awm lai ngei a dar a rengte kawn hi kan kal loh chuanin ih pastor thar te lo awm leh chuanin kan in hmelhriat tho mai la kan inzawm dan kha a tawh dawn si a ih kal te pawh inthlahrun awm ange. Kan te vawiin hi hun remchang a lo ni bawk nen tih hian kan rawn kal a, ah in thar lawm tur ni pahin an ni insawn tur rawn thlah ni pah fawmin kan lo kal a ni tih kha eh kan sawi duh a, a ni hi bial fanna ah te kan inzui nasa a a zir chhung leh ah Pro Pastor a dil lai vel pawhin a rawn hawn apiang hi chuan mi hi rawn tlawh vat thin a tiang chuanin rawngbawlna ah kawng hrang hrangin kan ti dun ve nual a, Darlung bialah chung ang mi ah kan ngainat tak, kan thlak hleuh tak an lo ni a, eh hei hmun nuam takah Khawzawl lamah an han awm chho dawn a, Aizawl erawh chuan hlat hret dawn a, amaherawh chu khilaiah pawh rawngbawltu tha tak an ni ang tih kan duhsak kan beisei a. Kan tawngtai pui zel te pawh an ngai dawn a ni tih kha ni pual pawhin kan sawi ni sela a ni phawt rawh se. Rei lo te kan hmang a, upa ber ka nihna laiah kan unau zingah hian nachina ka nau ram hlun a sawi ta ang khan ka chunga mi chiah hi hmeichhia a ni a, ani min boral san tawh a half lawngah khian pasal nei a awm a, chutah chuan kei a upa ber ka ni ta mai a, nge vawinia kan hun tawn hi a ropui ka ti a, khawtlang leh thenrual tha te zingah pawh hian lawm thusawi tur tam tak kan ba a, nge ka nau in sak chungchangah hian Kolasib town ah hian. Veng fai ber kan ni a reng te kawn hi. Chulaiah chuan ah sawlaia kawtah sawn itra te balu te eng emaw a hlawk rem rum mai a chep bawk si a ah hlang au hi ni reng mai a khangah pawh khan khawthlang lakah pawh khan kan inthlahrung thei a mahse hei kan VCP pawh a awm a kan VC member te an awm a anni te pawn min hrethiam em em a chungah pawh chuan hei kan. Khawtlang hruaitu VC te chungah pawh hian lawng thusawi tur tam tak kan ba a ni. Aa, chu chu duh tawk rih ila. Tin, ni e, ka naute chungchangah hian amah in na chin a sawi tak. Aa, kan nau varin in chungchang thu te a sawi laia Pathian hnenah dilin tawngtai phawt ila tih kha aa, a dik khawp mai a. Kan Bible, kan Pathian thuah chuan, Mi au la ka chhang ang che, i hmuh ngai lo thil ropui ka hmuh tir ang che, tih kha ka naute nupa auna hi Lalpa'n a chhang a ni, ka ti lo thei lo a. Vawiinniah hian chuan he lawm chu sawi tur tam tak a awm mahse sawina hun a ni lo a, sawina hun chu ni mahse kan hun a chep a, chulai chuan ka pa tawngkam pakhat hi chu sawi lo thei lo ah ka inngai a. Chuan nachina ka nau na sawi tah ang khan fahrah takin nu awm loin kan awm a, chulaiah pawh chuan kei hi upa ber ka ni a, buh te ka deng a chuan. Buh te ka thlah thin a, chutiang chuan kan khawsa a, ka pa hi tlang ramah chuan tlang ram tak tak kha a ni a, ah rawngbawltu te pastor te tirhkoh te hnung hi a zui thin a. Tin, Mizoram atang pawh hian Pathian thu sawi rawn chhuk hla hi ka charah khan an awm nual a, chungah pawh chuan thenkhatin fiamthu thawh nan an hmang a. Tirhkoh te emaw Pastor te emaw a nih loh leh Mizoram atanga chanchin tha rawn hrilh a, khatiang Pathian thu sawi rawn kal te kha an bedding te an puan thuah te tuin nge kut sak ang awn tia thenkhatin fiamthu thawh nan Sanga pa awm alawm le tih kha a ni thin a. Ka pa hian tirhkoh te rawn bawl tu te puan thuah hi A put hnem em em Silam kang pawh chu duh tawk ila kan sawi duh ber chu khatiang harsa taka kan awm lai khan Mizoramah rawn awm chauhin hei Pu Thuama te ka nau ram runa te hi Diakkawn High School ah hian pawl sawm kha an zir a chuan hetiang khan kan kal chho zel a chulaiah chuan ka nau ram hluna hi Pathianin Kohhran ho kal hlangin Kohhran upa a tlan hlim in a awm a, ka pa kha hrisel loin khum betin a awm a, duh ang pawn a vak chhuak thei lo a. Chutah ka nau Ramhluna hi Presbytery khawmpuiah Kohhran upa ordination a rawn ni tawh a, chutah in a rawn thleng a. Tun hmaa mi hmuhsit leh Mi in a chuti khati an tih lai pawh khan ngawi rawh u, ka rawngbawlna rah hi engtik hunah emaw in la hmu dawn nia ti a ka sawi thin kha. Tunah chuan fapa pathum ka nei chu a, ka fapa pakhat Kohhran upa a ni tawh e, ka rawngbawlna rah ka hmu ta, thi pawh ni ila tunah chuan ka hla muang tawh e a ti a, ka pa tawngkam nun hmuh a nia chu chu chulai teh chu. Kan sawi duh bawk a, ka pa in ramhluna Kohhran Upa Ordination a nia a rawngbawlna hlawhtling a innei kha vawi tlenga kei pawh min hruaitu niin ka hria a. Ni e, a ropui khawp mai a, kan chhungkaw tan chuan mi tan chuan engmah tham a ni lo ve he in hi. Mahse, sawi leh sawi hnu a tunlai tawng takah kan bank history ngaihtuah chuan hei hi chu kan tan vanram a ni mai a ni. Chuvang chuan vawinia ka naute in hetianga lawmna programme te kan han nei a, tin kan pastor hluite hmel kan hmuh hian lung pawh a leng a, tin chulaiah chuan kan sawi duh chu nachin lawk khan Ka fanu in mi rawn phone a, Zamo atangin. Aah, nute pawh a rawn kal ang a, kei pawh ka rawn kal veng a, ka nau dang a nen. Aah, chutianga lawmna chu nei tur angin program te in siam turah ka ngai a, a ti a. Kan pastor hian a tawng huat lam ni lo sela, Fiamthuin kan pastor vang mawle ka ti a, enge tia kan pastor awm chhung ngei a min tawngtaina te min nei pui a inthar lawmna program ah tel hram se kan tih avangin zo leh zo loin kan ti a ka ti a, hei kan zawh lo dan chu thlang lam mau te pawh hu hu hul a ni rawk mai a, kan pastor hian kan ngaina hle ni tih hi. Khawzawlah pawh min hriat sak sela, ka fa te pahnih hi kei pakhat Jammu-ah pakhat Aizawl-ah tin ka nau Ramhluna fanu lah kan hriat ang khan chu chu nia. Kan fate pawh nghak zo loin kan pastor vangin inthat lawmna kan nei a ni tih kha kan ngaina hle a ni tih kha kan pastor pawhin min hriat sak sela a lawmawm a. Ni e, vawiin ah hian ropui ka ti. Tha leh zung, sum leh pai tam tak seng a, hei keini chhungkaw a hlawm tak ni in ang pawh ni lo mahsela helaiah lawmna mi rawn neipui a, in rawn kal te hi lawmawm kan ti em em a, kan tana in inpekna zawng zawngah Lalpan tam takin malsawm che rawh se, sawi tur tama chu ka duh tawk mai ka lawm e. Kan ding te a hei vawinia upa ram hun te chhungkua kan thlir hian khawtlang pum huap khawtlang hriat deuh thuah a inthar ropui tak mai a neihna chungchangah lawmawm an ti hle a village council ang pawn veng an ti mawi a hetiang building in tha pui pui awm hian khawtlang an ti mawi em em a chuvangin khawi lo kalna ah pawh hian. Veng chhung anga te pawh in veng khu in hrang khawp mai a tiin mi hian fak thin a a nih pawh ni tak reng a kan hrang em em a hma pawh kan sawn a kum 36 thi er awr helai reng te kawn vek reng te kawn hian kan awm khawm laih laih cho a ni a kan veng ai senior tam tak te an awm tho na chungin chung ho ai chuan veng changkang tak. Veng hmasawn tak kan ni chho thei ta zel pawh hi a lawmawm a. Kawng lehlam an thlir chuan kut hnathawk a awm khawm deuh vek kan ni a, sorkar hnathawk em em hi kan awm lo va. Kan theihna te Pathian hriselna min pe a, zirna lamah pawh ni sela mi pawh chuang lem hlei lovin Kan khawsa chho naw naw thei tawh a, in leh lo chu a rawn changkang chho zel a hei veng thlir nuam tak a ni chho zel pawh hi a lawmawm kan tih a ti hle a, tin veng te pawh a ti mawi a, Vawinia hian Upa Ramhluna te a sit awm lo a ni, en reng hi a chak awm a ni tih kha. Min hriat sak sela ka han duh a, veng a ti mawi a ni, min ti ropui khawp mai. A village council lam chuan kut chawi phei chu kan nei miah lo va, kan lawm lo ve tihna lampang a ni miah lo va, kan lawmpui lutuk cheu. I ti ti ropui a ni, a lehpek leh zel a sa tur leh zel te pawn Hetiang hian program te a sakna hmun nah te hlanna te emaw a sak zawh ah te lawmna program te emaw pawh hi nei a bul tanna ni sela nei chho zel pawh kha tum ta ila tih kha tawi tih a ka insawi ta sela a lawmawm tak zet zet a ni a lawm e. Chutah an ding mai ang e. Thar deuh te chuan min hre lo mai thei a, a vawiina kan in nei tupa a pu ber ka nia, kei hi a nu nau ka ni a, hei unau pahnih chu kan la dam ve a mipa kan upa zawk hi chu pawnah sawn a thu a ni hi a beng te a nung deuh hlek tawh a a thil hi hret thiam vak tawh lo a vawiinah hei in thar kan han nei te hi a tih vak ngaihna a awm lo va kan lawmpui em em a ni tih kha kan han sawi ve nia tin ah. Nikum hmasa hmasa ti mai la an in heti a piah lawk a tereuh te an awm lai zan dar khat dar hnih tlangah a thlipui rawn thlep piang a min rawn kai tho te kha kan ngaihtuah thin a a hlu em em vawinia hian chu chu a vari hian engtik a tak May June tla a nih loh leh April May tla tlan chhiat reng ngai lo hi engtikah tak kan awm ang maw te ka ti thin a, chutiang dinhmunah te chuan chumi kar lakah hei vawinia chuan mahni pawh ka tia tunah chuan chaw pawh kan ni lo va, thlipui thleh ni se engkim maiah pawh zanah tui takin in mu thei tawh dawn a. A van ropui tak em kan tia chu chu kan lawmna a ni a, chuvang hi teng in ropui tak mai tunah chuan pindan hran te te mikhual room thleng a nei thei tawh a, pastor tuna induction program thleng turah pawh in hei kan inpuahchah hei hi a rawn kal a te room tur tiang te hetiang te buatsaih te kan an awm tawh hi pawh hi ropui kan ti em em a. Chuvangin a pu ber ka nih nang pawn ka chhuang a, Ramhlun hi chu a tet te tanga tuar chhel ve hrim hrim hi nia, a khaw sik pawh hian pawnah hian niluma aia malaria tunlaiah chuan malaria kan ti ta mai ang chu khaw sik vawt em em pawh hi A tuar bawp bawp a ti hian niluma aia tuar zo mai thin ni. Chutiang khawp a tuar chhel nia, mu rawh tih pawn mu duh lo. Chutiang vel a tuar chhel nia, chutiang a tawrhna zawng zawng te hei tun thleng pawh hian a tih tawh hei chu a tih tawh a ni mai a, a luhlul em em a. Hei hi rawng var a hnaih turah hian a dum tel se chu mawi mange han ti mahna a ti chuang lo ang. A thu kha chu thu ni tawp mai ni kha tin ka ni. Chuvang chuan rawnna va pek pawh i awm ziam lo ve kan ti thin a, a thu tak a ti nia hei. Hei pawh hi ka ti thin a, hei hi a rawng hi ni kawr la hi hnaih ta ila chu a inhmeh dawn mawle kan tih pawh khan sawi kha awm ziam lo reng reng a, chutiang chu a ni a. Mahse hei a luhlul rah Pathian zarah a tum tawh hian chuan tih tak tak mi nia a pawl sawm zirlai nge chu ka hre lawk a sipai tan lai nia vawikhat phei chu a aa deuh hlek a an ti a, a zirna lampang rilru pek lutuk pawhin a rilru hi kal sual a ni. Chutiang khawp chuan thil hi lo tawng ve tawh a nia mahse vawinia hei tunah chuan nuam takin zanah pawh sati lampang Heti hian an inkhawih thin a, Pu Mawia'n a thi tleh leh ti leh a tleh tur leh tur lo chu i kut khan liak la tian an ti la, a vawt vang vang a nih chuan a tleh dawn ni mai. Khami nih chuan Pu Ramhluna te tan chuan keimahni he hnaih ber kan ni mai a, concrete am chhun hi khata luh kha keini pawh kawngka lo kalh lo khan lo nghak mai thin. Chutiang khawp chu an hriam tawrhna ve kha nia. Mahse tunah chuan Pathian zarah khatiang te awm tawh lo tur a hnuai te pawn la siam zel ang a, Pathian zar an dam ang a, mi inluah tur te pawn la siam ang a, khatiang kha nuam takin an nun hian hmang chho vang a, chutah Mama lah chu inhre vek a kha. Mizoramah pawh medal la pha khawpin BBA kha BC BBA tiraw BBA ah khan medal pawh gold medal pawh a la ve ngat a nia chuvangin tunah MBA an zir chho mek a ni tan pawh an future a bright em em a a lawmawm ka ti tak zet zet a ni tih kha pu ber ka nihna pawn kan tluang ve ni e ka lawm e. Tawi tawiin an sawi bawk ang a, hei sawi tur vak chu ka hre lo na a, amaherawh chu sawi lo thei ang chin hi hei phai ramah hnathawk ka awm ka nih avangin ka hre chiang lo a, He laiah kan lo chho hnu hianin kan inhre pawh chauh a ni mai a, amaherawh chu hei ni sawi zawng zawngah khanin lawmna ropui tak mai ka nei a, hei Pu Ramduna chanchin hi tlem ka lo hmuh dan leh ka hriat dan kan sawi duh chu a ni pawn lo khaw lo sela. Mi thu duh tak mi a ni a, tin a thil tih turah hianin chiang deuha uluk taka thawk mi a ni tih hi kan hman nghal mai a. Mihring chu khatiangah khanin an zeizia leh an chet zia atang hianin hriat theihna reuh hi a awm a, hei a bik takin police ho phei chuan kan zir nual thin a, mihring chu an mitah te an hawi herah te, An pian hmangah te hianin mi luhlul nge, mi tha nge, mi thu duh nge, engang nge an ni tih te pawh hi tlem tlem hi mi lo zir tir thin a. Heng atang te hian kan en hianin ani pawh hi kan inbak ai tlein thu pawh hi a lo thiam a, a tumruhna hi tihpuitlin tum ngar ngar a ni tih te ka hriatin Pathianin malsawmin ka hria. Tin, tikhan kan phusa kan pastor in a sawi kha a fanu kan tunu te puihna tha tak te in lo pe a, a tih anga tawngtai sakna te pawh in lo hman sak nge a ni ka ring a. Chungah te chuanin lawmawm hi ka ti a, mihring hian Pathian tel lovin engmah kan ti thei lo, chuvanga tihpuisinna chu Pathian chauh a ni tih. Tin, helaia pawh harsa taka an lo khusak dan te hi kei chuan ka mitin ka hmu reng reng lo va, hei an puitling nu leh khaw changkang ve deuh te an nih hnuah rawn chhuak tho zawk a ni a. Chuvangin Kohhrana te a khaipui pa ber mai angin a awm a, Kohhran upa zingah chuan a naupang ber pawh a ni. Amaherawhchu, ama lak atang hianin Kohhran member te pawhin zir tur hi an ngah hle in ka hria. Chuvang chuanin an nupa an rawngbawlna te pawh hi ka en thin a, a chang chuanin lawmawm hi ka ti a, amaherawhchu anmahniah hian Pathian hnathawhna hi a lang thin a ni tih min hriatchhuah tir thin a. Tin hei. Inlawm kan nia, inlawmna ah hian vawikhat mah ka la tel ngai lo a. Chumi kan sawi duhna chhan chu khaw chhungah te awm kan ni lova, in lawm te tan hi chuanin an kalna zel turah pawh in leh lo bakah kohhran leh thu leh hla te pawh mi entawn an nih zel theihna tur pawh hianin duhsakna ka hlan em em ang tih hi ka lawmpuina thu ka han sawi a ni. Zing khan Pu Siama khan lawmpuina te kha pe a, kei an pa berin kan pek lo kha chu a mawi leh tawh bawk si lo a. Mi hmuh lo a ngawi reng a pek ka tum lai kha, mahse ni khan a rawn tan tlat mai si a. Chuvang chuanin lawmna entir nan tlem te pawh ni se in pek ka duh a ni. Chuan mahni insiam lam mai se, nu bawk khan rawn dawng mai se ni mai. Khati zawng kha a ni e, ka lawm e. Inthar lawm kan nia lawmpuitute an tam em em a, a lawmawm ka tia. Kan bial chairman kha a rawn ding dawn emaw ni mai ka tia. A bial ang te pawh hian hei kan lawmpui a ni tih kha hmasain kan sawi duh a, Rengte kawn Pastor bial a bial a ni kan lawmpui em em a. Tin a bik takin hei ka hriat chin hi a tawi viau amaherawhchu a hre lo tan chuan ka hre thui ve tho te pawhin kan hria a. Vengte kawn Pastor bial a pian hma Hmar veng bial Venglai bial kan ni atang a, bial anga rawngbâwl ho kan ni a, KTP anga te. Tin, chulai chuan Tiwari nen pawh hian an la innei lo a, a hang em em te kha chu han sawi ta lo ila. A, tin anmahni te pawhin an la sawi ang chu. Hei. Helaiah kumah chuan a naupang zawk ania mahse ka u tlat a, kan u tur pawh a ni a, rawngbawlna bial angah te kohhran a ni chhungkua hi entawn tlak hlein ka hria a, tin chutih ruala Pathian malsawmna, Pathian ṭih mi, Pathian thu anga ding tlat mi, kohhran enkawltu nu leh pahnih tling. Tak an ni a, an nunah hian entawn tlak hlein ka hria a, chuvang chuan a bial ang te a ka sawi thui dawn lo a, a bial ang te pawhin inthar tiang anga a keini ten kan nei pha lo a, chhungkaw tam takin kan nei phak loh Pathian tih man ni tein ka hria a, Lalpa a neitu rawng bawl a hetiang ang in tha tak mai an han nei hi ini Builum Kohhran te pawh hian kan lawmpui em em a, Fakhla siamtuin Aw Lalpa hmangaih ropui chu hausak reng rual loh sang tam tak a pe keipawh malsawmna chu min pe an ti a, chung zinga kan bial hruaitu Pu Ramhuna te chhungkua ina Pathian malsawmna an dawng a in tha tak mai an han nei thei hi bial ang te leh kohhran ang te pawhin kan lawmpui tak meuh meuh a ni tih kha tawi tein kan sawi ve ni e, ka lawm e. Hun kha sawi in sawi tawi thiam ang kan rawn tih vel chhan kha chu kan rawn ti ve mai mai nia ti tak tak pawh ka ni chuang lo a kan thiam dawn tih ka hre sa reng mai a. Pu Muante nisa tuar hi tih reh ka tum a, darthlalang hi lo thim deuh chi kha maw te a ni lo a, ka khawngaih khawp mai a, meng hleih thei lo a, mi lo liam ta deuh hlek a, e nia kha tawi tein tawngkam nih khat lek an leh chhah leh lawk an duh chu Anni chanchin chhungkaw chanchin hi sawi ve kha ka chak khawp mai mahse ka sawi chuanin ka sawi hnem lutuk dawn a. Ka sawi tlem hi ka sawi teuh a ni tih kha min lo hriat sak se la tha a. Parama te rawngbawlna ah Presbytery a kan thlen theih chin ang angah te rawngbâwl hova thil tih inrawn tawn a ti thin te kan ni a. Kha lama kha chu ama kaihhnawih thil kha chu sawi tur tam tak nei mai ila ka sawi lo vang a. Upa Ramhluna kha kan sawi hnem a, a awm a, pa ber a nia. Kan mit thla ah pawh kan rilru ah pawh lang hian kan ni nih pawhin a awm reng a. Nimahsela an sawi thin chu pa hlawhtling phena awm tlat hian nupui te an nei tih vawiinah hian an ta lang duh a. Pi Vari hi ah kan nu ina a sawi dan pakhat an sawi zawk kan duh chu tha deuh mai nia. Pi Vari hianin ka bulah mi rel ka la hre lo ti tlat mai. Chu chuan thil tam tak hi sawi tlat maiin ka hria. An nupa relationship, an nupa inlei chinna ah pawh kha khan inthilna ah chu chu ka nupuina compliment tha deuh a pek kha kan han ta lang ve ni sela a tha ang e. Vawiinah hian an hlawhtlinna kaihhnawih a sawi tur tam tak a awm a, midang pawh sawi chak tak takin awm ang tih ka ring a. Amaherawh chu kan hun te kan ti tawp hnai tawh dawn mai ang a, tlai lam khaw zel te ania hei kan khual tha Pu Sanga te haw chho leh tur te an ni bawk a, ani pawh kha rawn sawi lang zung nia kan lo inhriat tawh dan te, ka nu zo a rei zo tun nia tih te kha kha khan thil tam tak a sawi tur ah ngai ta ila tin. Rin loh taka ui buk tak tak sa pawh kan ei dun tawh bial fanna kan te pawh kha a hre let in kan ring a, Pu Sanga'n ani hnung zui hian Pathian thu kan zir laiin kum tam tak lo hmang tawh ka ni a, u anga ka en a ni thin a, helai bial bul tan tu a ni a, tunah tianga kan awmna hmun te rawn thleng leh thei hi lawmawm hle a ni tih kha an sawi tel duh bawk a ni. Hule tikhan. Pawn lam leh chhung lama awm te pawh a remchang apiang te ding ta ila tichuanin Pastor FH Liansangzuala kan hun min kharsak turin lo sawm ang u, kan zai lo ding ang u. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Pathian an chhungkua an harsat hun lai zawng zawnga kaihruaitu i nih angin An hun lo kal leh zel tura an chin i hruaina chin atang hian hma lam pan a, i kaihhruai zel turin an tan kan tawngtai sak e. E bik takin nutei hmun hla takah hnathawkin a awm a, ani pawh nangin i awmpui kan duh a, tin Sangtei te, Lalpa pasal fanau neiin an awm a, anni pawh i awmpui a mali sawm zel kan duh a, tin hei mama pawh a zirna la chhunzawm zel te a ni a. A zirna ah te hlawhtlinna nangin i pe tawh thin a, a hma bakah pawh Lalpa hlawhtlinna sang zawk te nangin i chantir zel a, chhungkua leh i kohhran tana inghahna tlak ni zel thei tura Lalpa hlawhtlinna i chantir zel turin a tan kan tawngtai sak bawk a ni. Tin, Ziri pawh nu leh pa leh kohhran leh khawtlanga An laka mawhphurhna neih zawng zawng te pawh Lalpa nangin a tha taka hlenchhuak zel thei tur i tanpui a, i awmpui a, i kaihhruai zel turin a tan kan tawngtai sak bawk a ni. In Pu Ramhluna te nupa ngei pawh nangin taksa hriselna te, ngaihtuahna fim te i pek zel a, i kohhran tan te, he khawtlang tan te, i ram tan te a mi tangkai tak, Senfak awm tak an lo ni tawh thin ang a, hun lo kal leh zel turah pawh Lalpa chutiang rawngbawltu senfak awm tak an nih zel theihna turin taksa rilru leh thlarauah malsawm zel ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pathian kan Pa Vanami hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna awmpuina kaihhruaina duhawm tak chu he Upa Ramhnuaina te chhungkua chungah leh in zavai chungah hian chatuanin lo awm reng rawh se. Amen. Amen.